Poin hi September ni somni panga sang ni somni pani pathian ni ania Mizo official channel thir tu le ngai thatu zong zong ta chi bai vek ule tun tum chu puarlal ven hima PFS TM speaker thuzia depression ne dan thuru pathian thu tangin ti kanon share chuak don ani thuma tunla hian zo fa te ya ril rulama har satna nei depression ni na ti bo hi kan tam le to hle maya an khongai thak tak zet ani chumi awang chuan depression ina a hrin chhuat thil hriat nuam lo tak tak te po hriat tur lo om le thin ani chu wang chuan a tu te po hian depression nei te chan chuan na chu kan thot lan vek a tu to em ani depression tur tu te le he thu pui zia chan thren khat te chuan depression hi natna chi khat le natna pa ngai ril rulam natna ani ang takin huai sen takin in thu khran pa chuang lovin an tur maya thren khat te ro chuan mual phona le thil za thlaka an ngai awangin midang te hril ngam lovin arukin an tur boka a thren te ro chuan depression om zia le depression hi enge ni po hre chuang lovin hreum takin an tur tlok bokani tin mi thren khat te ro chu an depression nei chu han ziom deuh chang nei thin ma se akha to kin he depression hian ati boy le thina lungai nei na man le thina ni chung zong te chu ril ruar khaneng chung le man in sit tak chung sin depression vei te khongai na le du sakna nei tel box si in trong try na ne na thei to pa in buat se na nei in heng thu hi fam kim lo takin ka lo ziak ta ani he depression laka hian lo fi hlimin mamo lo kan lo in ti ni po in amamo tun he na thlen theina turin bengwari chuatlang thewang u depression om zia depression ti hi mani tong ang main kan hmang ur to ni na langa kum som vel kal ta tang khan puitling chin te chuan depression ti tong kam hi hello kan wang viau toina rinom depression ti chu ril rungui na ril ru chau na tlak chiat na ti na ani maya ma se medical trauma ero chuan nanna dang entir nan TB malaria typhoid le dang te ang thovin depression hi natna chi khat anga ngai ani tin depression ne na natna insul de wan om boka chung te chu panic attack te anxiety disorder te le adang te anni natna in u nau tak tak ani hlom engpo ni se chung natna te po chu ril rulam natna ril rulam khoi thil te vek anni wangin depression ti tong kam hian kan khai khom vek mai do nani tin anat dan ai nang tlang pui de vek awangin adam na po ai nang tlang pui de vek bokani depression en kol dan chi thum te depression hi ati dam dan le en kol dan tha tak tak chi thum ma om tin lo soi ta ila kan soi sual tam om lo ve chung te chu pakhat na medical lama tanga en kol na hei hi en kol dan tha tak ania rilu doctor kan ti mai rilu lam zirmi psychiatrist doctor ten depression nei te chu atulang zelin damdoi te ne nan en kol thin panhi na khovel zirna le thiam na tanga rilu lam zirbing ho psychologist te hanom le a chung thiam na nei te chuan depression na nei te chu thiam takin an en kol bok thin ani pathum na ato bera chuan achunga mi te anglo de win pathian thu atangin depression na nei te chu en kol an ni bok thin ani tin he mi pa ka hian atu te mai po hian tangkai na kan nei vek bokani lo fuya lo tran pui turin theina kan nei veka mangai na ne na kan lo fui mai ba ka anril runat na awanga an torna te chu do thei taka lo ngai thak saka lo hriat hiam pui an mamo em bokani chu tiangin lali suan hne na an ti dam ve thei lo zeng anon zon thlenga alo dam tamayang khan depression dan na nei te hi kan enkol thiam lo ni poin iron kol thiam le ti dam thei te hne na thlen pui vat chu mitinin kan mo phurna poi mo tak ani ole achunga kan soi tak point pathum te a hian aenga ma khi or bi kan nein nual suat bi kan nei tur ani lo chumian nein an tangrual vek zok tur ani psychiatrist doctor te psychologist te pathian mi man te chu lungthu pathum mangin an tangrual tla ta poi mo em ani lungthu pathum zinga lungthu pakhat chu atlu khlau chuan bel chuan lai abo mai don ani a pathuma hian poimo bik poimo lo bik om thei lo ani rilu doctor te kan mo luk thovin psychologist te pathian thu te chu kan mo ema
chu tiangin psychologist te kan mamo thluk thawin rilru doctor te pathian thu te kan mamo em thawani tin pathian thu kan mamo thluk thawin psychologist le rilru doctor te po kan mamo tel bokani psychologist te psychiatrist doctor te counselor te mitam takin an pan hre thina achan chu achung kan soitawng khan thil za thla ka an lak tlat wang ania chu mi rilru chu kan pai a hun to ani khosik le pumna te angin natna pa ngai ni ve maya TB dam doite malaria dam doite zunthum dam doite an siam angin rilru natna dam doi hi a om ve vek thawani chu wangin mithiam dai kan ron fo thina ngai zo kani ani na dik taka chuan rilru doctor te psychologist te thiam na zong te po hi pathian atang an nei vek thawani chu wangin engkim bul chu pathian hi alo ni zo ke ole achunga kan soitawng khan depression ne dan point sang pathum a om thu kan hretoa ti chuan chung point pathum zinga mi a pathum na pathian thu atanga depression ne dan le engol dan chu tun chuma hian kan thlur bing ber tur chu ani depression lo om chan tlang pui te lo soi masala ila hun liam ta kum som ni som thum halama te kha chuan mi hring nun hrim kha ala zalenin ram khotlang le chung kwa te hlim tak le nuam takin in tu klang takin kan la cheng ho dial kha ania atua te ma kha in hu phur ton lovin kan in du sak ton tel thin ani amai ro chu hun le ni lo in her chho zela changka na in mi hring nun ron lu thuk chho zela rualo na in kan lo khat zo ta a boy pui tur le lung kham tur kan nuna kan nei tam tu la midang tet luk lo ni in hriat na te ra thei bi kriaw in hriat na te van duai bi kriaw in hriat na te kan lo nei chawa chung zong chu khovel ma son zelina ken tel te lo ni ta lo thungani khovel in lung le tup a che zong emo a tha zong emo alo in hervel kara hian then kha chuan ama son zong ara bi tharan in tuk thiam lain then kha te ro chuan achunga kan soitawng khan hring nun an man fu lo pha ta lo thungani kan ril rutina tu tur te la chu chiar sen lo thleng tai moti mai turin khovela chuan a ron chhop chuak du tui lo to tamai sia then kha te an hlima an lom kara then kha te ro chuan an mit tuian dang zo lo chu ani e khovela chu amu mani ti kan hriat angin cholovin akal kual mu mai sia hring nun mang thiam lo tan chuan trana ti tam tu tam em ani then kha te la chuan siam tu pathian dem na oka chuin a fer lo ti chang chu an sanon tluk duk maya duain chu mi changa chuan an cham rei ma thin ani mitin hian mani zon thewa har sanna tlang te deuh tlang lian deuh te kan nei veka ma se har sanna tok tu azirina teina lian mai thin ani jok har sanna ma chon thiam le thiam lo karia la em ani ole depression lo om chan ber hi chumi awang chu ani ti chiang takin hre thei lo mai la hen an a thlen thei tu hi tam khop maya kan soi seng kher lawang atlang pui chau lo ta langila pakhatna eizon na konga tlak chiana lo thlena wangte panhina zirna lo chamna wangte pathumna ngai zonga wanga ri ruha na awangte palina ruihlo wanga har sanna lian tak nei awangte pangana rinna konga har sanna to na wangte parukna nu pachung changa har sanna wangte pasarina leibat nei na delbe na wangte pariatna hrisel lo na wangte pakuana piansual na wangte somna chung ko ke chiat na wangte som pakhatna farha na wangte som panhina nun kho harna le mal ngoi in hriat na wangte som pathumna dam chung kho saklung khamna le rual lo na wangte som palina maniti sual reng wangpo ni lo midang ten har san an siam sakna wangte som pangana lusung kho harna wangte som parukna in tha chhona tangte som pasarina in thi sanna ni kher lo kan kianga tura kan ngei te ne na in thenna lo omin som pariatna mo phurna thar rit tak alo thlena wangte som pakuana enge mo tak kan ril ru min thong dot tu sok tu alo ma wangte som hna kumu pato si ngai sak tu nei that lo na wangte le dang tam takte a omani nam fing jok le nam upa jok te chuan kum upa to te an ngai sak thiam em thina
kum upa zawk te hian ngai sakan phuin duat an mamo tak zet zet ani ole heng te ba ka po hian depression lo thlen theina san hi thil tam taka la treu ani alo thlen theina chance te chu kan hriat hian theinan thil then khat te kan on ta lang mai cheu ani depression veite le enkol le ven dan depression nei te enkol le ven him hi thil hau tak angreng tak ani na chena oma a chan chu thulo mom lam in hril a in thulung chiat thlak lam in hril ani awangin alo dong song tu tan po ani nom lo ti pal mai hi thil ol tak tur ani dam lo na tur bulom ai chuan dam lo na nei lo bula chu mitinin kan thlang zawk nge yang a chan chu an nat na khan min tin na phave tla thin ani chu wangin depression enkol le ven hi impact zo ngai em ani tin mi hring fin na tang ringot hi chuan depression enkol hi thil har satakania lo in pe ve viau po ni la mi hring fin na tang ringot hi chuan top china nei tla thin ani chu wangin pathian ompuina tang lo chuan depression veit enkol le ven him hi thil har sa em ani depression nei te san chuak tur hian nang le ke hian mo phunna kan va nei sang tak em a chan chu mi in depression an nei to china chuan atlang puin aeng zongin thilan thlir thiam to thin lo ani a thim zong li rin thil reng reng hian thlir fek toy mati mai tur ani ya chu tak chu ni nang le ke hi kan poimon em chu na tam lo an nimiawa riru hrisel pu theilo khopa depression na vei an nimiawa ni ido theimol molang u chung lampo khian angai sakle angai poimo em te a vip te an ni sin i tha thlam lul lawang u lali suan hena zenkal theilo an hruang khan nang le ke amo phuna chu an ma ni ngai sak hi ani chu chu dam doi thatak ani sin entiana lo sian taila mi pakhat chu hliama tura wangin che son theilovina oma anina amurenga ti chuan anin chu lo kang ta anin chu tlan chu asan tur ti po hria ma se ama chak nei na che son thei si lo awalung chia thak tak em tiro ma se tlangwa chak tak alo kal hlok maya aron pom sum ta anun na chan min alo om ta ani chu tiang chu ni depression na na hreom tak tur tu te din mun chu pui an nga kan ku tan om tak mewani pathian chakna ma chuanin khongai takin i tlan chiat san lawang o le mi hring har san na to tam tak te hi mi hring fin na manga chin fel theilo chin na om tam ema a to pa chuan pathian a bok kan thluk lu tlan le tho ngai thin ani chu tak chu ni reng ani tun tuma kan subject ber tur po hi depression he dan thuruk pathian thu atangin hei lo khrem saila atlam puin depression laka zalen na hi voile khatalo thleng thut ani lo fo thin zoi in ani telin zang khai nei lo thleng thin ani chu mi then khaten hri thiam lovin an man mo luata an beidon pha fo thin ani sam ziak tuin lalpa chungak fan ro lo tiang khan depression laka damna le zalen na hi taima taka ma angai thin ani thil reng hi asiam tuina chanchin a hrechiang ber thin angin mi hring te chanchin po hi min siam tu kan pathian hian a hrechiang berani anwe bible changa te hian pathian in min siam dan chiang takin kan hu thei ani genesis bung hi chang saria tin lalpa pathian in layawai vutin mi hring a siama anara chuan nun na thowa tholu ta ti chuan mi hring chu min nunga lo ni ta samza sumthum pakua chang som pali atanga som pasari i hena lom thu ka hrilang che lawom takle mak taka siam kan isia i thil ti te hi mak takania chu kanun na hian hrechiang le ani aru ka siama ka oma leimun nuai nung beramoi taka siama ka omlai khan karu rel chu ilaga thupina omlo kari ruang la fam kim lo chu imitin amua i re khabua chuan ka peng zong hi ziak vekania ani te la siamina zela apakhat ma ala main o pathian ingai tu na te chu kata na valu a in fin khom chu avana sa pathian in mi hring te min din dan ata lang chiang hle mai entiana lo siam ta ila tv a chia chuan motor siam na hmuna kan kal ngai lova tv siam na hmuna kan kalpui jok thin ani a chan chu tv siam tu te chuan tv chanchin an hria chian ber wang ani chu tiangin motor a chia chuan tv siam na hmuna kan kal ngai lova motor siam na workshop a kan kalpui mai thin ani kan phone a chiat point furniture workshop a kan kalpui ngai lo
phone sian na hmuna kan kalpui jok thin ani chu tiang zelin pan tur bi khi om zel thin ani a chan chu thil reng reng hi a chan chin hre chiang tu chuan a chiat dan te a ti that le dan te an hre chiang ber thin ani chu tiang che chuan mi hring din hun po hi pathian in min hre chiang bera kan nat dan te kan dam le dan tu te chu anin hre chiang berani an hoi bible chang te lo enila samza sumthum pakua cham khata tanga chang ruk olalpa nangin gun takin mi en chuaka mi hreta nangin ka thut le ka din hi hrethina ka ngai tu na te hi hlat taka tang point hre thiam thin ka kal le ka mu hi mi en ngun thina ka om dan zong hi hrefeka ngai te olalpa nangin ni hriat fai vek lo chu ka le ya hian thu reng om lo nangin ka hnung lam le ka hmalama min huala ka chunga i kuti ngat boka chuti ka va hriat na chu ka ta na mak lutuka asang ma ka phak lo ani chutiang taka min hre chiang tu chu kan pathian chau hi ani chuti ani chuan ama hnaya ama pan tu piang te chu mi van nei berani don ti na ani a chan chu anin kan riludam na tur hriat chian wang ani adik tak chuan he thu hi mi na hriat fu to chuan depression en kol na tan sum le pai tam tak sen ngai na tura a thon vekin adam theidon ti na ania amai ro chu anat dana zirin damdoi manga en kol ngai chu nom nge yang le tin hei lo hrebok ila medical doctor ten dam lo din munazir zelin damdoi an cho thin angin depression kan nei na sarle nep dana zir zelin pathian thu bible bung le chang khrang te chu kan mamo dan ai nang lo ve thlia thei bokani tun chu ma hian depression damdoi thatak bible chang tam tak zinga tlem te chau kan la chuak ri ani lali suan setana an he dan thuruk pathian ka a thutin chuakin an nungzo kang ti zia kan ni tia lo chang angin bible chang hrang ami chang sing thum sang khat za sum sari pathum te chu depression he nan a hlu em vekani thu fing te bung som paria chang som lalpa ming chukul puyania mi fel chu atlan lu thina a him thin thuthung hui huna chuan atlang puin khopui venan kulan siam thina chung kulkong khara te le kulklanga te chuan veng tu sipai te an duty thina a chunga mi pui nu naw zong te chu him takin nom thina ni kulpon om te chu mel ma ten lo soi sain lo thatta po ni se an mani thiam lo ni to khopui kul veng tu sipai te mo phurna chu a chung om te ven hi mania kulpon om te ro chu an mo phurna ani to lo kulpui chuan isu krista entira anena tlan lu ta piang te chu him takin lo veng thina ni tlan lu na chang hria piang te chu mi fel an nia tlan lu na chang thelo piang te ro chu mi fel lo mia an ni ti na ni le maya voi khat tlan lu maya tok lova eng tiklai po tlan lu deng tur kan ni samza somni pali chang riat min tran puina tur chu lalpa leile van siam tu minga avarau pui tak aming chu maka rem ruat tua pathian chakar chatuan pa rem na lalani sia isai bung ko chang ru keini mi hring ta hi chuan kan ming hi kan pu zo lo thin hle mai dikani si diklo taka umte felani si fel lo le thin te rinomani si rinom lo le thin te kan nia kan pathian ro hi chuan englai poina ming hi pu zo rengani maka aniang hian chui chu zo ro lovin amakina ro puya rem ruat tua aniangin engkim chunga hian thu nei na neya arem ruat te chu a felvel vek thin pathian chaka aniangin tu matluk lawania achak ema wangin setana chunga po thu nei tu ani bok chatuan pa aniangin danglam ve ngai lo pathian ania thini nei ve lo pathian chatuan pa ani remna lalani angin adu zong chu in rem taka omania ama tanga chuak remna hi chu atak bik thin ani remna lalani angin remna zong nei tu chu pathian ani anena tlan lu thina piang te chu khinga ming panga te khian min vengin min tran pui tlat don ani awathlamon thak tak jeremia bung sum thum pathum chang thum mi aula ka changang che thil ro pui le in thu pi hriat ngai lo chu ka en ti rang che ama au tu te chu a chan ngei tur thu atiam tlatani kan ti tur chu ama au mai chu ani abak zong chu ama ti tur ani ve to bin chan dan tu la chu soilok veka thil ro pui le in thup I hriat ngai lo chu ka en ti rang che ti in puchom khupa hlain mi hring mi fin na hi ani na ngai tu chuak zo lo che ka chandam tui thuru khi ti alo soyangin
lalpa kan nau phot chuan kan hriat phak rual lovin min chang mai don ani lalpa chu fakin umro se thil ro pui le in thup kan hriat ngai lo te chu lalpana nei vek ti na ni chu kan ti ve tur chin zong chu ama au mai chu ani e thi pui le tui phone in thu an oi chan chin tha lu ka jiak bung li chang som thum panga tanga som li pathuma kan huangin zirtir te nena long an chuan line thi lo tlia tui lo phone lop tamaya ti chuan zirti te chuan an long te chu pil mai don a hri in an thi vek mai don in an in hreta lalpa kan boral hi poi ti lovem ni tin lalpa an au harta a anin thli pui le tui phone te chu havin rei lo te a an lo chol ta thup mai ani engkim chunga thu nei tu ani zia chiang taka tar lan alo ni ta ni chu hallelujah kan nun ko nga thli le tui phone alo thlen chang po in chung zong chunga thu nei tu le che thei lawa siam tu lalpa chu yaw zelang u pu Adrian Roland slap hu hian thla wati muang tak em ataka mang tu tan chuan damna ting tak zet ani isu nun nem lo tungang che isoit luk moi a omlo thlamuani ni thu khate fuin min ti chak thei fo leilung ro zong te hi ti sakhovel hi na po nangma onem du omri kin rein an tong thei talo lali su ngai ngoi tu te nuna chuan a thil ti thei zia tar lanin om thin ani he thu hian mo lo bo kila depression nei te u do thei takin indam hun lo ngak ro o isaya bung somni chang somthum pakhata kan muangin lalpa ngak tu te ro chuan an chak nan siam thale anga mupui te angin an thlok chawanga ha lovin an tla nanga chaw lovin ke in an kalang ti ani khai hrerengang u hei hi chan vo tur ani asin lalpan kan thu soi zong te depression nei ta tan mal somol ro se amen ole khati song kha pu ve na thu zia kanon chiar chu thei chu ania mizo official channel hlir tu le ngai thatu zong te in zawaya chunga kan lo me